Mi hring tlem te chau nan la tem mun re thuak mai chu ma van theng reng ri reng om lo na mun chu ne item to chuan I chung ri la thilom chu chatuan atan ati dang lamang ti tur khopa ruak le re chu ania kum sang hi som ni paru Gabriel tha astronaut pali te chuan chu mun re em chu an lu chila kum zabichan ve vel kalta a lo tlo to tu te a in an zin na chu khovela tang na hla zoka ma se mitlem te chawin an hriat thil engemaw chu a awma an zin na bo ruak long Orion spacecraft chunga chuan thil in thuk tlat a awma chung astronaut pali zinga pakhat chuan a thawm hnuain bel khawi emaw laia chuan mu thei mai lo turin a rukin Bible a zepa Victor Glover a Artemis 2 mission pilot science lama mithiam tak le rin na thuk tak nei mi chu ni Glover hi Christian ania tin anin ka chua ma lok khan khovel ma a press conference a mitlem te chawin be sei thil engemaw a soya ro puina le hne na chung chang a soilo tong trai pui turin ange na ne odam dakin kan crew te tan khovel mun sang min pui bom tu team te tan le mission har saber tan min tong tai sakro atia thla lam pana an chua ma chuan chu hriat lo hmuna azin konga chuan pathian thu in zui zel se adua chin chiana ang nilovin a tharau chom tu ata na ne a chan chu an kal na tur lam chu mel nuai ni singa sang ni chuanga hla ani ti hria khovel thiam na ai sang thil ti theina amamo don ti a hriat wang ani rin na amamo anga hriat ngai lo ma chon tur a rin na hriat thiam thei lo man thiam thei tur a rin na chu van theng reng zau taka bo lo tur a rin na tin khovel atanga mun hlabera po pathian aum ti hriat reng na nen tu mai nan la hriat lo chu mun ruak re takatang chuan khovel pum soi che thei tur thu a soi don ti hi ane Artemis 2 mission a hian Reed Wiseman Victor Glover Christian Cole Jeremy Hansen te antela kum zabisom ni pakhat na chunga zin kong hau tak ber pakhat ta na in buat sai na na kum tam tak mang tu astronaut pali te anne Orion spacecraft hian midang zong a in kan planet atanga hla zoka apura ama Apollo 11 in record a siam to ai poina hla zoka ne ni engemaw ti chung chu heng mi pali te hi leile arsin kara anin then kuala kan zing tu main kan la ton ngai lo mun re lutuk chuan atuama mun re thup zau tak chin lem nei lo chuan tharau chung ril bera rei tak mu hil to thil engemaw chu akai har ani in alanga ataka pathian o hretura lo ngak reng ang maya re tlok na chu ni tin chuta an kalmek lai chuan thil ril le thuk tak aronin pho chuak ta mi in mel zatam takatanga kan chen na khovel a han mu chuan eng thil nge thleng ta le a thil hriat to zong a hmangai to zong chu khovel eng moi taka mihring cheng zong olsam taka chemai thei chu thimin a hual vek ani ti a hriat chuan a chung ril ngai tu na chu ain thlak dang lam chiang kher mai kum som tam tak chung chu astronaut tam tak chuan hemi chung chang hi thu manga soi chu an tum thina an vai deuh tho chuan tu dikin ang an soi vek ani tharau chuan a chung ril thlengin a soi nginga pathian mit kal tlangin khovel I thirang mai ani a tin nun rin na le thil siam te zinga kan din hmun I hriat thiam dan chu chatuan atan a thlak dang lam the ang Artemis 2 a astronaut te po chu tiang bok chuan ne chutia hlataka tanga kan planet an thlir let lai chuan an chung rila thil engemaw chu aron har chuak ta a tin an thil ton ne na an thil ti chu he ton thu ti ngai nom tu chu ne ma se amhasa in thil engemaw kan hriat reng tur a awma a chan chu hetiang hi a lo thleng to ne kum sang ka jakwa somruk pariat Christmas khan Apollo 8 astronaut te chuan mihring chan china avoi khat nan thla an thlo huala chumi zan chuan mun ruak zau takatang chuan mi makta duai tam takin an hriat lar em
Genesis bubul in tran na chu an chiar theya atirin Pathian in leile wa na siama chu thu the dar to zong zinga ril ru khoi ber te zinga mi ani bo an ngai thak lai chuan mi mak ta duai tam tak chuan tapa mi te chuan an thil hriat bel em atir te atanga Pathian thu soi tran chu an thlang ta ani tin kum khat chau aliam nuwa kum sang khazakwa somruk pakwa khan bus alrina chu Apollo 11 mangin thaleilunga atum ta a tin camera ten engma an record ma a thlawai vuta ake apen ma chi chuan aruk te in thil engemaw atia chang ala chuaka puain ala chuaka sakramen a eita ani ama chawin ngoi rengin chanchin tha johana buwa isua thu soi chu achir chuaka ke hi grape free chu kania nang ni hi apeng te chu in ni nasa chuan thu buai nei an hlawa wangin Bible chiar rilo turin alo ngen toa ma se athin lunga thil om chu tu main an dang theilo tha a thil ei masak ber le tui ril a in masak ber chu Krista taksa le thisen ani kum ni nuwa Apollo 14 mangin microfilm Bible zathum zet chu tha a an zina zavel chuan thalei lung an thleng ani Apollo prayer league in an buat sai ania marka thu soi khovel zong a kal ula thil siam zong nena chanchin tha hril ro ti chang choya an buat sai ani tin kum sang ka jakwa somsari pakata Apollo 15 missiona khan astronaut James Erwin chu tha a tlang vela te akala tharau lam thil ton thuk le ril takania chu chuan chatuan atan anun a thak dang lam ta ani a hnuwa Pathian chu anunga leya chau po ni loven tha a po anung ani atia ti chuan nasa chu sanin anun pum pui chu chanchin tharil nan a hlan ta ani ma se Artemis tuwa thil thleng kha kong tam taka chuan a ril zawk le a tungtuma chuan thu te chu Pathian le ka thu atanga chiar loven thin lung chung rila tangin aluang chuak nga la an zin na chuan khu te chuan kan thla ten an hriat reng turin thla an la a khovel chu thla chung lama chuan zoi in alo sang chho zela thim zinga lung hludum ron chuak ang mai ani chung mitlem te chuan lem ziak thiamin du to ka moi le nala an ziang main ni ok lem chu an huwa thalei lung ko chek chuk le a mel mang te chu tiang taka chiang in tu ma nan la hmuai lo Pathian in min dana universe zaujia amoi zia le aro pui zia min hriat non tir tu ania ma se apoi mo ber chu an thil mu chu ani lo an chunga a thil ti chu ani astronaut te chuan an chung rila tang an thil hriat chuan soi chuak tana tin thil siam te an ngai tua thil ro pui lutuk moi lutuk an mani maya an von theilo thu tak chuan ati har ta ani astronaut Victor Glover ama mimal Bible ron keng tu chuan microphone chuala a thu soi chuan angai thatu te zong chu a soi nging duala amal malin asoya heng thil ti te hi apoi mo kati khovel tanga lataka kanom lai khan thil siam te mo izia kan thira kami mal ngai dana poimo kati ber pakhat chu khovel hi khuar khurum angin ka mu ti hi ani a thu soi tur chu abuat sai lok lowa chu ama nge in na pomani thu soi po atum lowa aka atanga thu lo chuak chu athin lungin lan chuat ti radu chu ani Pathian ro puina thil siam zong in zar pharin a tharau hena thu a soi ang mai ania a thil hriat chu a soi chuak mai ani thil siam te moina chu a hmu ani chu an a chet tira tin chu khovel pum pui hriat tir ve tura a thlan chuat chu ania tin chu ta chuan thil moi tak moi chung chuang taka om boka thil dang eng po a soi thei chu mun hlatak thiam na sang ber na hual vel na tang chuan soi tur dang tam tak anei nge yang ma se thil dang a soi lo makati em Pathian them thiam zia chu za takin a soi chuak ani
tin chu chuan mihring thinlung chung ril thuk tak chung chang a soya kan chung rila hian thu tak kan pai vek ti a soya kan ni din nuna hian thu tak chu amu thlu fo thina chuti chung po chuan thil ro pui le thiang hlim tak ma a kan din hian chakna fam kim nen a ron har chuak thin ma se global a hian thil dang a soi chuak boka chu angai nom zual hle a boruak longin thla a hnai lai ber chuan kum sang ni kal ta a isuan thu pek min pek chu a soya pathian mangai la i veng te mangai ro van theng reng thuk taka tang chuan khovel hi thil pakhat ramri mu thei lo then ran lo bang nei lo flek po nei lo angin alanga ani hian isuan min zirtir thu poimo ber taka mi hring te min hriat non tira tin chu hmun hlataka tang chuan chu thu pek chuan thinlung soi nging thei khop thil ti theina aneya a chan chu chung lam atang chuan nuai lam kan thei ngil fo thin ti chu chiang takin kan hria ane chung pakhat kan ni thu te in pakhat kan lua howa min then dar tu ramri te hi van theng rang atang chuan mu thei ani lowa Kristan in hmangai ton tura min ko na hi hlataka om ani lo thu te khovel in then dar na sa em liam na tak tuar mek hun liam zela thil tak taka tui hal zo kanga lang khovela hian thudik von tlat chu thil tul ber le man mo thak ber ani zo van boru ka tang hnuai lam thlir tu mi pakhat hian thil poimo ber min hria chuatira in hmangai ton ro tin global a chuan thil dang a thil tonin a ril ru a khoi thuk zia a soi boka khovel hi long ang mai ni in a soya ani chuan kan chen na khovel hi van theng reng lai li taka om chen na in min pe thei tura duan boruak long ang ani atia mihring engineer tu main an tuk ni lo pathian in a fa te an chen theina tura a siam min hual vel tu le mu thei lo in min kwa tlat ang maya min hum him tu boruak nen kan nun theina tur min pe tu tui le kum tin lei atanga ei tur ron chuat tir thin tu mumal taka rua sur thin tenen an zavain anin choi tok em anal em a fam kim em boka heng zinga pakhat po hi ti dang lam ani chuan kan om thei lo pha hia lang tin global chuan on lama tang poina mu theia chu long khovel chu thim zinga alang kual lai chu a mu a tin chu tiang chuan mi tu emoin a ruwa man ti chu chiang takin a hrethiam boka mi tu emoin kim chang takin a ngai tua ti te chu mi chuan min hmangai em kan om ma hau poin hei hi min bua sai sak ti te tin chu hmangai na chin chiana chu hmun tina a om bawk hun bi hrang dar kar tina te van atanga ruwa sur le lei atanga nun na lo chuak te ngai tua hran pa lem lowa bo ruak thiang hlim kan hi blua te ni tina ni a chua piang te a thil siam te chunga pathian rinom na te astronaut Jeremy Hansen po chu thu cha chuan tharau lam ngai tua na pe boka isu zirtir na in athin lunga na thukin in hmangai ton tura universe pum pui a ko chung chang a soi ni in report chuan a tar lang ane mission chu technology lama mason na mai ni robin kan ni na bul pui ber khoi thei thil ani thu a soi war hle a mi hring in pum khat na beise na in tom le ramri kham ngai lo mangai na te a chevel van theng reng mun ang mai zau mangai na ma se hun ro pui ber chu an ma ba kalani kong laka chuan crew te chuan tin ten an hriat reng tura tan thla an la a thla chung lama chuan thim zinga lunglu pol lo chuak ang mai in kan chen na khovel chu a lo chuaka tin chu ta tak chuan tu mai nan thei ngil lo tur hun chu a lo thleng ta ani atu ka chuan Orion spacecraft chu thla atang hlataka atol sona chu radio signal zong ti to vek na mun ani leine na in biak po na zong chu abo veka minute somli panga chung vel chung mi pali te chu mi hring chan china midang zong a in han khuwa a har zawk nge yang in biak po na aum lawa trong ridang aum lawa an mani chawin
thir boruak long le kan zinga tu main kan ngai tua phak lo thom riwa ei om lo a re tok tlok chu ani chutia thom riwa reng reng a om tak lo ma lok second tlem te a an thil soi te chu leia mihring tu point an hne na tanga an hriat hnung ber tu rang mai ania khovel ne nan in biak pawna an hlo ma a global thu soi hnung ber chu technical data ani lowa thil dang ne na in kung kai na nei an ni lowa signal a bo ma a thu soi hnung ber chu a mol mang viawa radio manga in biak na hlo tura kan in buat sai lai hian leia tanga in mi mangai na chu kan hre thei ani ti in tin chumin huwa chuan are tamaka thom ri wa reng reng om lo are tok tlok mai ani thla atanga minute somli pangakal vela hla a anoma wari hriat turam lowa in biak po theina om lo universe chunga mihring dang ne na in biak po na po om lowa a hnuwa global chuan chuti laia a thil ti chu a soi chuaka ani chuan ka tong tai ani atia mihring in aton to azonga mun re ber thanung lama om bible keng tu chuani khovela o zong zong a bo vek nuwa chuan pakhat chau alabanga chu mun mihring te thiam na changkang ber berin top chin anei na hmuna chuan tong trai na chuan top chin anei velo van boruaka chuan in biak na chuan pathian lam a hoya mihring thin lung chung rila thil engemaw om chu top chin nei lo tak tak ma a kan din huna chau a har chuak fam kim thei ang mai hi ania rin na dik tak chu thunun le khap be thei ani lo wang ani a tak tak ania thin lung atanga piang ani chuan soi chua dan tur a zong chuak thin van theng renga po science thiam nei na hual vel na khovel ma a po scientist te chuan he an thil ton hi overview effect kan tia astronaut tam tak chu khovela an lo kir le to a chung thil an ton huwa chuan an in thlak dang lama ma se science in a om zitek tak anga a soi chu thu tak chuan chung aya ril zawk le thiang hlim zawka a pom ani mihring thlarawin a siam tu hna thaw a hma chhawn hun lai chu ania tin mak tak mai chu eng astronaut te thil ton le hriat zong zong hi zia lok vek ani to ti hi ani kum sang tam tak kalta khan bible pheka alo lang to a global chuan thil siam mawi zia soya chung thu te chu kum sang thum chuang kalta khan lal davidan sam som pakwana aziaka van te kian pathian ro pui zia hriat tira boruak zau tak kian akut chuak chu alan tir thin lal davida khan telescope le spacecraft anei lowa ma se zana van lam hoina mit a lena Orion spacecraft tuk veratang chuan global chuan chu tiang chia chu ani ti aman thiam ani khovel pum pui hian za takin siam tu ro pui na chu an puang chuak zel dona lal davida le global ten pathian thil siam ro pui zia an puan chu in kar hi kum sang thum vel ania tin davida chuan thil dang aziak le a kan planet te takte mal taka om van theng reng thim taka lang kual vel lai kan hmu chuan chung thu te chu alo renon le thinang sam pariat na chuan ikut chuak van te khi ka thira thla le arsi ida te khi mihring hi enge mo ania I hriat reng thin ni ti in a zota he zona hi a ol em a huap zau le bok heng zong zong zinga hian eng angin nge kan om arsi ti eng tu le galaxy siam tu pathian chuan chung thil te lutuk a chunga cheng nun na toy tak planet dorom tak chu enga tinge a thlir reng ni a chan na chu bible in min pe a angai ven tak zeta min hra chiang khop mai a hre reng thina min hmangai tak zeta he leia mi lo om to le lo om le tur zong zong te chu akuta siam kan ne khovel pum pui siam tu chuan kan zawai hian aril ruwa min vong tlata chu thil moi ber le hriat thiam har saber ania thil zong zong chunga dik na te mangai na top nei lo pathian ro pui tak ani zol nei isaya chuan tun lai huna mi te ta na
somna ni mai lang thil engemaw aziaka van lama khian in mit len chho ula in hmu te khi tu siam nge ni ti in Artemis 2 missiona astronaut te hian chu tiang chia chu an ti ani kum som nga kalta chung khan midang zong a in an mit an len sang zoka an han thira siam tu kut zia chuan hmua ma se chu aya thil mak zok chu a oma Bible a hian lekha bu hlui tak zopa pathian lekha thu zong a thu ziak lui ber pol ngai kum sang thum zanga chuang kalta azia chu a oma chu tiang huna chuan mihring te hian universe om dan hi hriat thiam na tak tak an nei lowa chu ti laia civilization te chuan khovel hi lungphun lian taka emo satel lian pui chunga emo ain ngat ni in an mit thla a chu khovel pumin an rin dan chuani tin chu ti chung po chuan chu hriat lo na kara chuan zopa chuan mihring ten an hril fia na zong do dal thei thil chu he tiang hian a ziaka engma lova lei chu a khai kanga ti in kumzabi som thum chuang kalta khan pathian mi man pakhat chuan khovel hi engma lova ain ngat ti a puanga tin Victor Glover chuan Orion spacecraft chunga a Bible thup tlat nen chuan amit nge in a hmu chiang hle bawk thim zinga zalen takin khovel chu a langa eng thil chunga ma ain ngat lo hmu thei lo dan a tira pathian in a siam chuan a omna hmun tur taka chuan a vong thatlat ani kum sang tam tak kalta a zopa zia chu he astronaut hian van theng renga tang chuan anem het ani man lai mi pakhatin engtin nge science tiam na in mu chuak tura kum sang tam tak hun a sen na chu a hriat theiang chan na pakhat chau a oma pathian thu hi adik ani engtik lai pon adika adik reng bokang ti chuan hun ro pui ber a lo thleng ta a engkim ti dang lam tu hun toi te chu ni Victor Glover chuan thil siam te moina a hmu nu isuan in hmangai ton tura a thu pek min hriat non tir hnuwa thlapia lama ngoi renga ti tak zeta atong trai hnu chuan khovel pum deng chuak thei thu ti hian a soya isua kan mamo ani leia emo thla kan ve lai emo poin isua kan mamo ani atia chu thu chu pulpita tanga pastor soi ani lawa in khom puina theologian te soi ani heklo NASA astronaut in a soi ani a thla in kan omna lei a hel na kalkong atanga science lam mithiamin pathian thil siam ro pui zia a hmu nuwa a soi ani tin chu tiang a soi chan chu tatang chuan van theng reng zau tak le pathian ro pui nai na hual vel chu hmua chu thu tak chu a chiang em a lang chiang hle a ngai tha thei rual lo ani awangin puan chua mai lo chu engma ti thei anei lo tin chung thu te chu chan chin tha ne na in zom tlat boka pathian in he khovel hi a hmangai ani he long kan khovel hi a hmangai na ne na kan tan a duan ani kan in do na te kan in then hran na te kan hai hot na te chung zong kara po chuan min la hmangai renga tin fin fia turin a fapa nge chu aron tira chu chan chin tha chu ni chu kum sang ni chunga nun thak dang lam tu chan chin lo mom chu ani a tin tuna chuan van theng reng thuk takatang chuan astronaut pakhat chuan thu in a soi fia zo rual lo chu atakin anem heta chung zong a thlen lai chuan chu bo ruak longa chuan sarmon om lowa thu hril le ko ran thu rel te om lowa van bo ruaka a Bible phur chuak tu van theng reng zau tak le moi tak mu tu ngoi reng thei lo le a thin lungin soi tura ati chu mihring te hna soi chua thlang tu thu soi dik tak chu ane thil siam tin reng moi na te thenom te mangai tura thu pek te isua kan momo na te chung te chu in thlauna om lo na mun in hung bi kom lo na pathian na thole pathian hmangai na om na mun atanga soi chua vek an ne telescope siam to zong zinga thaber mel makta duai tam tak en tlang thei mang poin scientist fing ber te chuan
leilung ang planet pakhat ma an lam hu si lova pakhat te po an mulo kan chen na hi universe zong zonga nun na theina kan riat thei chun alani reng ane tin chu thil thleng pal ani lowa ruam man na fel takatanga siam ani mangai na ne na siam tu kut chuak ani a tin mihring ten khovel danga nun na chin chian na an zon chun zom zel lai poin lei chu heta hian ala om renga khovel top ni thlengin pathian ro pui zia hi kan hmu seng don lo ani